Paradise for Blind bung li na ma chuani buk chuan I chan jin hi inun min thil thina nu pui po I thlang thiam khop mai ti le in anui zui ar ara ki ma chuan nia hei milo fak saka lo mom khop mai atlin lo te lul nen hian atia ma chuani chuan a fel mai ba ka meli thania lo ti ina ma vek chuan eng ti thleng ngei nom do na ti zom le a kar top kan ron hmang thla zoi mai mai ni hi khomo mai zel ka milo tan sak mai te computer hi ka khoi pa se boi thlak ta ti zoma kima mai zel tur ka tan chuma ka ti nge ni ma chuani chuan rose in pa hi mit kho mulo ni khani soisia meite zu tho bok sia atia rosin mu theinang ma se mai zel te chu mulo ponan zu thei tho lom tuina changa hei po mi dangang thawani mel kan mu thei lo wanga solve thei lo tora min ngai thin te zinga mi bok aniang thei thove ma se mulo tan chuan amoi lo bi ke ma chuanin ati le chuan kalen rol ve vata pi ma chuan kami ta thalo ti hriat main lo zutai la ka moi lo nai hre lawanga kami ta thalo ti hriat vele ka moi lo ta viawang mo awama kom ve I thlir na mit le a thlir tu kha ingai reng sia I thlir dan I thlak wang mai mai ni ka tia ka soi thinang khan tiang ho hi chu ka ngoi san mai mai thei thin lo thlir dan kan thlak rengang chu in ni na le in thil ti kan kha kin lo thei lo lo ma lo tu vele a ngoi mai mai kala tumbik lo ka soi hi uluk takin lo ngai thate ka ti te te no chuan mai zel chu kan fob le zeta chu min hu chuan mit var ho in rol ban lo te chu min ngai dan hi dik lo sual ve lo tu le thlem na po tok ve ngai lo tu ra min nga ya tin rol ban lo ho chu van ram ka nge nge tu ra in ngai tlang pui zela he hi chu in thre lo hul hual ani kan metin khuam mu lo wang hen sual la hen min hlat re reng lo ania thlem na te kan tong lo ni bik lo sual la hen min hnai renga in to nang tho khan thlem na hen min ve renga sin zu te lo inila ha hi pinan soya mit var pon an in lom kan in veng chu mihring pa ngai thluak phim vek ngai to na nei kan nia chak na kan nei ve lom kan mu lo ni maya ka ti du nu chuan la du to mai lovin ani na taka chuan van ram ka nge ngei tu ten min ngai to kan om boka rol ban lo le piang sual te hian van ram an kai ngot don lo chu tiang bible in zia thu ka shelo chu tiang ni se zungol ve sual tak tak te drug addict chung ko ta na phuri te hian thi dona an kutemo an ke mo tan sakse rol ban lo an ni to do na van ram an kai mai do na lom chu wangin pian sual awang te rol ban lo ne wang te hian tu man van ram an kai don lo wania pathian chandam na chang te chawin van ram an chang don ka ti le du a ma chhoni chu lo ngoi renga ki man pathian la ka hen tu ma kan vui thei lawa ami siam dana lung oi mai tur kan ni chuti rualin vui don taila nangni mitwar kut ke ki mai hian voya pathian la ka hen lung wai lo na nga tur le lung wai lo wanga su sual rong bol tur jok kan niang chu nangni te chu kut ke ki mina siam chewa suala tlan tur poi ni hleinem a rong bola lima loma a rong bola tlan turin ni zo ka sin aron dia computer ringote buai pui moti la ya chu tiang thoron soi ve du chu lo be se reng lo ma chhoni chon in soita ka chona dik viau mai amaro chu indin hun tiang khania in soi hma van ram in kai ngot don ani bik silo chon nun uluk chuin ngai ni chu le ya shom bok thi nu apo van ram a shom bok in ni theya ati chon chu tak chu nia lungoi thlak lo na hetiang kan ni wang hen thi nu pi lama kan chana thabik don si lawa that du in tum thin mai la khovel sual la ten min phavele zel sia pian tharna la du hun huna chan thei ni bok si lawa pathian dem rum hi ol de mai sin ka tia ton chau ni lo henu ang ka ton fu chuan ka ngoi liam san mai mai don lo an mi hu dan hi dik lo sual hi thai ka ti na ni lawa kan sual hi poina om lo ka ti na lam po ni lo sual thei kan ni ya sual le pluk chang pu kan nei ve thin ti hi lan tir ka du wang zo ka ni ma chhoni chu ngoi mai don ni mo ka ti lain ke chu fa rol ban lo nei ve ni la engma ti lawang pathian hnai lova om karem ti lo shrim shrimanga la ti shama lo nui hak pa chuan kan nu le pa ti hian sual turin min ti bi khleinem erel ruang tho kan pu lom tin ke lo chang ve zela ani chon han sual phut mai teu tiang ril ruin putlat si chuan ke lo ti dang lam thei poi ni hleine ma ti le maka ka tong khum dan vela khana lom vak lo ti ani melani ka thu soya man lo I thin rimem ni poi ka soi ka tum lo nia mitwar hovin rol ban lo mu dan hi thlak se ka ti wang ania I poi soi ka tum mi lo nia ka ti chuan thin rim lo ve
mà sẽ kha ai hồi hôm zo cái thil mai turania alo ti hlaka trong kam hồi hôm lo ka mang pon ka in thil lo sin male adik khop mai du tho lu ta kalau soi le chiam zela ipoi ka soi chuan min ngai dam don nia ti in thu pha ka choya thu dang soya ro sin en rei vak lon ti le hu chuan ma chhuani chu khota a ro sin in leng kan nei talo bu ka phone kan en ve tonge ni leng in ka che kong te khamati a ro sibula chuan midwar thin khati chu an mak ve ni ngatinge kan rual ban lo wanga sual ve lo tura min ngai thin o ka ti ka lo ti thunga an thriat lo wang mai ni kha ngoi san mai ro si chuan lo ti takna ki man an mi ti thin dan hi ngoi san har deu ni lo ti ve in khatia mar ko na lo chang zek po kha tha tho ha lo ti ve a ro si chuan chang to lem lo in a fa te nen pin dan laman pan zui da ya ki manen chia kanom nu chuan computer games a khel dan vel chu ki ma chuan min thil mol mola mi deltan games a khel ve them ni tin ka lo zo thoya mak ka ti deu ni khel theye ale meng malang lawa audio ve kania english siam ro ngai ve deu atia mi fa te ngai to na that big je hi chu o midwar in theilo turan ngai poi hi mi deltan hian alo don chok ve thei zel chunia mi deltan games a khel thei ti ka lo hre lo reng reng an khel chin te ka ti ta ka chuan game su khelin awm zia chu soifia pa zela to ve khat hriat na ni wang chuan atak nge in hre mai la mak kala ti thowa midwar tan phei chuan amak le zual ngotang dar som thleng games khela kan min hu chuan mun zai kan rel ve ta a huna kala exam kan zo ni polo thleng ve ta reng mai mi zo subject kan ti don wang ni mo tu ma chuan kan hu phur lem lo chu ti rualin mark musang tak chu kan om le kher lo mai thei kan school hi center ani wangin kan tan awal sampha em a exam zo ma sa piang chu school ko ta ni dang ang bukin kaning ha khom zela ke po ka zo ma wangin ka writer nen school ko ta chuan ni lumain kan ti dun mai maya middle lo hian board exam bi ka chuan middle horop hi exam paper check tu ten an hriat thiam yo lo wangin writer kan nei thina chuti rolin kan writer te chu ke mani aya po hniam zo kan ni turani ke ni ho po class 12 kan ni mio wangin class 11 kan hmel hriat kan mang hloma midang zinga ni lo room hrana in hla deuh taka dogan pakhat theuh kilin kan thuwa kan exam question chu kan writer ten an chiara ke ni na hriat tur to ka ringin a channa kan lo soi sap sapa chu kan writer te chuan midwar horopin lo ziak mai thin ani chutia ka writer nen kan lo ti mai lai chuan in va zo ma big ve ti tha em ron ti tu chu tu nge ni ka hailo ti thalo rin ai na har ze ka ti ya ka writer chuan moina thiam te mai nia a love letter chiar ka chak khop me lo ti ve a somzoli po chuan so rama po zo to ni so midang ho hi an la ron zo lo mani le tin min zo zuya i hmu lo dana na zo lo niang nui chunga ka ti chuan ti hian in nga khom zel thina in fel ka ti mange naw pang chia zet chuan lo ti ya arama choron thleng phei ti hre takin in va thiam bi kom ve ke chu a har ka ti lu tu karon ti bora ke po ka thiam lo ris the following charin ka kal a zo mo ma mi zo hi chu mak mu tha ta har box si ni ka ti chuan min lo pom pui khop mai a kha tokin midang ho po chon lun chuak ve zela kan kim hnu chuan som zori chuan engtinge in kholama in holom don zo big po nei lo hian ati a ka thian te chuan hon tum hun te chun soi sap sapa ke pon kar le mai ho ka tum thu ka soi ve boka ti chuan a rei po om zui to lovin hostel lampanin kan in zui ho le ta hloma hostel kan thlen chuan in thlang ngalin kiman lokoro zel zuang ti in min ron som hala ka meg zel ka lak hnu chuan a khum lampanin in thak zo to mi tia ka zo chuan zo to e ke chu ka cherang lom tin hostel kom char lam pan chuan kan in zui ngala bathroom ti lawa chuan hela hi kan meg zel zu ruk na mun berani ka zel zu na tur hun kan thlen chuan tran ka ngalin ki ma chuan avote mai zuwat vatila ni lumai te anga ti ya voini chang tha mo tin ke lo zo dei thunga chang tha pa ngai chuan ka hring po ni se tun exam chu pass le fail hril tu nei lo boka zio malom january lu hun na tang chuan ti tak tak atana ngai ve to don ni atia tun tum chu som zoli zara not ka nei tha tram da ngai chuan ka zia deuh ka ring ke po ka ti ve chuan taka som zoli hin ngai zong tak tak che ang ka ti i bem top lova lo ti chuan ke po min ngai zong e moti chang ka nga mai mase
kan mi ta wang bok hian anga mom lo le thina ka ti chuan ani khop mai ase kan mi thi in dal tir tlet jel chuan eng tika mangai zong nei lawang tuna ka hmu dan chuan som zoli hian bem ni ngat la a hnar che ka ring lo mei chiania atan soi ma sa tu ni moi lo ti hria a soingam lo mai mai ni anga te le a mi kar thiam si nen a thu soi chuan min ti phura bem chu ka du deuh tarum rum mai in thian thana tangpon he tiang hian ka chunga thada chu ani ve thei thowa ka ti dek deka mola aum dana hin angai zong che ka ti mol mol chu mole i bem gam lo jang ka bem sak mai ang che mei chetan hei ba ka lan tir dan om lo som zoli hi mei che ani lova ama chuna soi ma salo to pang ati le bor bora thane mangai si keila ka doi bok si eng tin tak ni zelang mo ngoi te ke man ka bem ve mai ang in ti pu chu pa lo thla ke mai khe ti ya a rei to lu tuk ingam lo ni hi pathian atanga thil mak dang lami dong thu ta ni lo chuan i mi thi war to don lo chu wangin ini na kai poma inun pui kha tru ti hrela in kil toinan mana tul na chen chom buk ma se tu na ta ni chuan mana tul lo ama fela an soidana a mela thapa ngai viaw ni oma i chan mai mai nge hati po chuan hun rem chang in herve mai ang kala ti tlata som zoli hi ka ngai zong lo chu ka ti hau lo amai ro chu ka mi ta wang hian ka bem ngam lo ani bera ani hmeichhe fel takin min du the hi ka ring lo ve bok ani mejel zuk le hlum pain i zu zo toyam ni luma yang atia ading waya hun rem changa ti remot po ni lo nia hun rem chan na awm reng ngai lo nang po nang ma zokin i man tang kai ngai ni mai atilea ka zuk zo ve ta ka chon kot lam panin kan in zui chong hala kan ni luma na tur hun kan thlen chok chuan ke niang bokin vo tan lo ti ve niang midang ho pon lo om thap mai kiman exam zo chu nuamin vat ti hlo mom ve tia zo chon baby chuan nuam ti veng chu thok khat chu veng ve to lom alo tia sen te thung chuan ke chu ka ti chelu tukar lu pon nuam lo alo ti thung exam tak tak pola ni lo la zelom tia ka hnem chuan ani thawa ma se tun exam ti tha hian a tak taka an ti chengai to lova chu tiang bokin tuna ti chhe te hian a takan ti thangai to me ulowan tia alo la ti shama tum exam bi khi board exam question ne nai nang thei ber turan ngai in nan set thina chu wangin etia ngai dana nei po hi om lo chuang lo nei tho ma se dik vek chuang hlei nem ho tu te pon board exam question ne nai nang thei ber an rin in an set ani maya ataka enge lo chuk dor an thre chuang hlei nem ka ti chon lo di chon a ho e mai se te ke po ka ti thalo January tang kan tang tak tak donia thoven mel je ta lo ti chuan sente chuaril ru alenom pha chuang lo niang January ta tan chau de chu a kum tuana kan zir thiam sa in nun pa kan la thiam lo zir bel hlek na hun ba kom tak tak to lo wala tinang nanga ani hi ti thawak lo tak tak emani tiang em ma ril ro shom hi ka hrengai lo chutiani lum aya kan lo ti ti lai chuan college kal ho pon ron ba nga gate an ron du ti hret takin an ron rilai laya pana chuan kanom ti hre in nang ni ho chu examine zo to sian nuamin vati to am ve vointen ti thalom em kanom na lam ron pan pa ti chuan baby in ti thanang o som hlu le lal thaki mai chun ti thani an thoveng e mai ti deuh khera tong ka tum lai takin ki ma jok chuan in ngai tu ril ru ha viau tu to chuang hlei nem engma siam that thei po ni chuang lawa nui chung hena ti ya kho te chu lo tong ve in marko le ki mate kha chu ti chema sen thoveng reng thawang an ma nia a hong ve om lo e mai ron ti chuan dal khowai ve tak chi hiana nang tluka zale thoveng anom to chuang do ne mani thoveng hu chuak tu ni kha tin ke lo chang hala al khowai hi nula dung sang laim lo sa thaphian sinia kolei silai jinga hena thiam thei pol takania chu ti rolina ma hi ler ve ya thian siam athiamin mi pahan ti vel po thiam hiana nun over chang nei phona le khathiam theina hiana ming che tura hlia le thina chu ti rolin panan min thil ru dan chuan an college mai che then ka tho chuan an nun dan chuan za pui ru viau thina ni ome ruma lut mai do ne mokati lai chuan ama vek chuan mani mosi lawin thoveng te chu min lati vele chong chu nia zong en ngum kha hulawina thian te ngum kha ka nui zati zong zong nei zo ni hi mitilea chan po ka chang pe to lo revak lo kan ti ti le nu chuan kho te chu local ve a marko engtinge hoitum ti mi ran zota ka le thotana result chu ka kar top lo chuan ka ho mai karing sumo fu chole tan to dona tlan tu po chi lo ka lo ti ya tuna December ni ro ka ni to a malu tu ka ni to hle nem ka le to pa ni chuan ni so ma kai to dona
a hun ve to tho lo ma ti le chon nia ticket po hau lo ka nga yang chan lo pala lo om ka lo ti ve a ki man kan khua lo hmang mai ro ka ti chu aizol phei chu content che a nuam thei te mai nia lo ti chona ho we a moina kan hu ve thei chuang lo wa ril rutina tu le ru lo ti zual tu mai mai ba ka ni lawang tin ka lo nia la a bo ruak hrim hrim a nuam ve lo om ar te kan ka ngang chu tia mi som le ngel pon ke la nial zela khotein o ti te che ke chu min som tuam ve ni se ka yes nga lang mo le lo ti ve chuan i du lo niang chu a me pain som tui nga vi wang chu ka ti deuh khera ama hi le rewa ain soyang hian a o nge yang karing som tu nei lo tak tak zo ke mani ki ma bok chuan i han honga sumi han seng tewanga ri han cham hon tak tak don si lawa poisa hek mai mai lo final exam zo lo lo rei cham turin hoang chu tin min la thema engma kani lo ne na lo mom le ling phian tak taka ka du lo hrim hrim ani hleinem kanu hian christmas chu chung ko ki ma man ram ram tur ale pek chung ko ki min kan mang don nge don lo po hriat lo ti thina chuwang chuan an man son dai hi nuam ka ti che lawa ka ti ta ka chuan anau pang che zia to e maya ki ma chuan nui chung hena lo ti le man mo a kan nau pan te ta tanga min zir ti na ni wange ni ke pon lo thei lo thil ani lo chuan mun danga han man tum nang hi ka nei ngai lo ka ti zet nuwa nau pang che zia lo ve puitleng kan ni nu point kan ti thei tho hi o ka ti le a sen dei chuan marko ngai dan kha ka pum thlap ke po mi zo te tan chuan kan hun pui berania chung ko ki ma hon tlu khom lo reng reng tia mi lo thlop chuan ki ma chuan in tang du na ni khani ro u a awm alawm tu man kan dem hlei nem chu a ti vela ludin hawma bazar te in tum lo mi zo bik po nei lawa ron ti chuan kar le bazar em po ni loin ka vakal ve reng reng ang ka lo ti ya baby pon ke po tiang chu niang sum hi har so sia han bazar vak thei po ni lo lo ti ve boka ke chu ka bazar don hi ni top mai kan khu a chuan a to thei e mai ai zo lo omla hian bazar ha lo lo mai la thain ka sia khote na ti chuan ludi pon lo thlop ve zata ni liam thak thlenga kana ai nu chuan pindan lam panin ki maneng kanin zui thata a zana chuan exam kan zo to bok nen ki man han zai ang u exam kan zo to lom ti turom to chung lo ha ti chuan nia hetia ti ti ro thi ni maya ka lo ti ve wata jonan leng zo kila thenom te na thing pui sen hang te an zo kila lo ti ya zanin chu zai lang zo plat ke chu ka ti ve klata ki male rama ba ka moile be pon mi lo thlop bok ki man zona zanin chu nangmai nan kal mai ro chance kan lo peng che an nu la virgin po ki ibem thlu thei mai thei chin tia a fiam chu zona chuna lo du lo viau ki kher ki chu ka kianang che ka chu boi lo viau ang che lo ti chen ke lo nui dar tara kan theno ma hian ompui te chung ko no ma thingpui in hian kan chuang kai fo thin ompui nu te kum som sari hnai to pasal nei lo hi a om ve a chu chu mi pa ho hian kan in chai fiam thina kan du lo tlang ve thin viau kan rei kal watang ka ti chuan mi dang ho chawmin lo zuia kan pin an kongka ka nam hon ro chuan ka kut chu ka hmalama ka phar chu nga la kan mi su kan ruma ron lu atum ni in a hnu te chu ka tham sak chiang kher mai chu vele kan mi su tre tuara ka kut chu vai per rang viau bok in thiam lo deuh hian mi stipal lutuk ka ti ya ka ti lui lo ti hre thiam takin kan mi spot nui vok vok chung hian a ho lutuk iti za thlak e mai ati ve a han howat don se hu thei lo kania ka tum wang ani si lawa in huan ngo tarem lo ve bok ani chutia a holo ti ka hriat ta ka chon nui pat pat chung hian ka ki tar per po dik viawang zanin chu mis nu te khoina nge in ka zut don ania kan mis hriat ngei tura ka ti chon lalmar ko ngoi ro alo ti ya thian te ne na in fiam pa bor bor chung in music room chu kan pan nga la music room pana kan kalpa chon thian theu chon min fiam renga kiman zeb lo wa chon tum lui deuh ni lo mo nui pa ti chuan ramapon atum lui ni kha a thawm a hrim a sadon hrim hrim tin a lo soi zuia a oi om lo we engting emaw ka ti lui ngamang le ka ti pon an oi lo der tlata kima bok chuan a ngal ron chu in injep du su kan thre thiam lutuk chenia rop te na velo a ti le chuan nangang ka ni lo o ro viau po ni la mani mi ste ta kher chu ka du lo kala ti ve pang pang thu du lo in ti si ni khoi chu ni si kha ramana lo ti le chuan an nui du le a chan pu ka chang boi pe to lo araman moya engein thria ta nang ni pani chin va kul ve a ti chuan ka chan khamin thik mo le an ril ru na ni kha tin ke lo fiama moi le be chun lo nui ve haka be jok chuan mani mi ste po za zo lo
tok te mi hring hi om ve nia lo ti a moi ro chuan ke chu mis kha a tre tur boxia enge thleng mu hek lo ka lo hlau thong man zo ka lo ma lo ti ve thunga music room kan thlen chuan kan chan pol tur chu kan hrekhop electric guitar ka chu hal chata moi an keyboard a thut chila raman drum sa thut chil ve boka bass bass guitar chang ve thungin ki mai ro hollow guitar a kwa thung kan music play tur theuh kan check fel lai chuan zai tur on kal se o music play pa zai chu boi thla ka ti ya bayan pana ka chu som don em ni lo ti nga la le kha zir te duang zu ti boi lo mai ro raman lo ti ta ka chuan midang hopo zuko boi lo turin kan lo ti ve boka chutia zai tur ber tunge niang tia kan lo ngai to lai chuan zona chu music room a chen aron luta in ri bung bung to chu ti nak lai in vola re si ve aron ti lut luta ki ma chuan thenom te da chu ni kal le si na nge tia zo chuan kalpui turanom lo mani chau chuan ka pe bik hlei ne ma lo ti ya mani khan kal la chan sport thang yang chu tin ke lo fiam zawa kan nui le ria raman chutia ilen tak lo ro ro chon lo zai ro a thiang angin kan lo zom veng che ha ti chuan zona pon lo hial bik lem lo zai lani mai lom le khazira peyom to lo e mai avot si zai vakila lum de wang mudna da la ma de boxia ti luama eng hlange niang tia bena zo chuan malta hla ro tui buring e mai khan bultani la ti in zona chona lo changa le khazir pe lo wani boka phur khop ro tui bur hla chu kel rol in zona chona sata theito pin kan lo rem ve boka asatu zona ole hla thu wang chon nui lo har takani midang ho pon nui ve thawin karing chang thumna nang nen run huna leng du nila fanawan ngai to mom nang nen run hun len dun ai chon fom chan ka thlang zo ke ti thu sak lai chuan John le kan thenom Peter chuin nei mai ta se ti ka ngai tua nui tha chungin guitar chu ka pera asak zo mu chuan midang ho pon in sum thei to bik lo niang an nui ngal ho khok loma raman enge khate lama imong te khai ti soi kol vela i chiat zia kha ka dam vok po iti boi lek lek lom tin an nui pa ramati lo chuan ho thei dang kanom lova alama ni ti po kan lo hrelowa a orengo ta po nui zat nen alam hotu tan phei chuan ani zathlang le zual ngotin karing a sweng khan a drum vok po boi lek lek ka ti reng ani karel ru alam kharon lu thu talom ba ka vo chia in ti lum pa na na thadone makati zona chona lo ti eta lam hoina hanlem sak phei le chu tunai khan ka chena sa ang ati zom zata ki ma chuan zona na soita ka chuan ho ma chu in thlan kanin kondon lo mi aron ti ya kan bo ruak chu ain thak chiang viau a to riau lo mo khat po nge LC inti jok be chuan ati ya ki man ke chu LC ni chuan kein pe lo kain ti changkang lam ni lo se ka lem thei lo ati ya moi thung chuan loin kondon po ni la tungai la nga lo ti chuan i boina ho e mai rama omalom ka lo ti vata mitwar ho chu min hre se zak lo min tin win dem le via win karing aserol ban lo ni na hian pian thana min nei tir ngot bik si lawa sual tur thlem na ti hian min kal kan big box si lo kho mu ve lo te hian kan du na le chang na te hi a that lo zia thareng chungin kan la bo ve zel chu ni hi rama chuan soi chiang ula poisa om chuan lak dan om mai two wheeler taxi driver thian pa ka nei lo atlo mai thei mai ang alo ti ya police kal ho po khon an du ve thawang chu chung le fakapon ka lo ti ya pana po khona duang be na lo ti zom ve le bok ka soyang tak khan tu ma piang thar lo ta chu kan phur tlang khop maya poisa tho dan tur le la khun tu te kan soi fel no chuan adang dang sain kan zai le a rol thar rual ngai tu na thui po la pulo ti taka kan thenom te tan an beng cheng ngem ti po ngai tu lovin kan ri bung bunga jona phei chu azai tu pa berani boka awa chang de tro to mai ki man atlai to vio lo mo dar jang ri to ti ta ka chuan raman lo changin dar som ban hi pel to thu soya du to ka u sarpon tinge mi rom ko lo ni ka lo ti ya moyan exam zo te ni ya min thetiam ve ni ang lo ti ya be chuan mi ron hau main du tok tiang mut po hun to lu tu ati ta ka chuan lo ne lovin music room chu kan chua sana engei ti don dor vokali la tu thoni khama ka khuma ka thut lai chuan moi na ron ti ya ikal thei don mi hulo ve ve chu chu sarpu na phalna tin ke lo changa mai maya blind stick kan king don lom lo tho tu rom lo ka kal fo lo ma ti ya a tran tak de tlata chuan
lo hnial du bik lo ina poile ne ma se tinge ke kher a mu the ho pon mong chu ka la ti sha ma min varing lo ve mole ka che chul pui lo wang che ti le zel si wangin sar chu lo wadi la ha ka lo no tang ka ti ya ha ka no zo chuan mo e chuan sari na rem ti thu chu ron thila ti chuan dor kal turin kan in zui chuak tange nge ya ani pui hi ni che chul pui chuan a chak lo viawang get kan pel nu chuan a stick chu holin mo e chuan ma hruaya a hnuwa ko ki vuanin ka kal ve thung dik tak chuan hulo ve ve in zui kan nia ka thlangam zan lo ani ani la chuan la konfi na samai sia hostel atanga thui vok lo kan kal hu chuan karin hel kha dik ngei lo ma ti chuan ka lo bo viau mai enge thilom zia ka ti chuan remi khamole a lo ti ya a soitung chu ka hre thiam hal he thil mi soipui du wang ni hi mi lo som deuh thlet ni engting ei hria ta tin ka zota kan seksona tlan changa an venga mi thian pa ka nei lo hria ta ne na an ni thu min thril vek ka ti ya hria ta chuan kan skula kal ve mi ka lo ti chuan kal ve lo tlan changa soidana ka chuan pathloi ni o me a ti ya pathloi zai to meu chu king phalo ni mo ti nui chuan ka lo fiam chuan lo fiam thu lo te ati hluka tak taka tinge pathloi te ngai zon du le an hausani nga tin karin thu ka soi luama hausani ang tan sanga soi hmanga chuan ni lo se rem sang na du te lo mai lo ti ve boka ani rem sang chu re mak nge inin beto mi lo hrim hrim mi ti ka zo chuan belo tila ke ma hian a kha tokin ka va bele zau thina ati chuan ke lo ner saka beto bi lo la ka ti kha amana lo be ma sa che ni chuan thatakin sang thola ti ngai nep zel chuan angai nep to tu lang che ka ti ya chen pai soi kha ti ka lo ma se ka ngai lu tuk thina biak lo hi chu ka tum ve na salu tuk ma se ka in sum zo thlo thin lo ni ber mai lo ti ya ka khoi ve khom mai ma seng ma han ti sak the ke nei big si lo lung leng zo kai tran miao chuan soi the ke nei lo ni chu ke chu mei chia pun an thei chuan mi pa jok chung ka thei tur ani ti hi ka ngai da na nia ka ti chuan ke chu ma ngai nei ka lan na lu tuka a boi thak mo e chuan lo ti ve mai a dor kan thlen chuan a du chu lei zung zunga hostel lam pan chuan kan le zui le ta nga la eng mo soin kan ti ti pa bor bora a to pa zong rem sang ya bok kan lut le a tuna hian nang ma hnu chonin midang nei san che ti hre to a lo ki le ta sei lo la pom thong em tin mo e chu ka zota ka hre lo le mi ti heu heu chuan ka hnial zo le kher lo mai thei ni ti a rem sang e chu a hmangai hle ni do ni ka ti alo la ki le mai thei sin I thei top chu a nang ai hmai tu hu kher bik nang kan ti thla ve ngota han hnem vak dan ka hre lo ve e mani ka be sei rutlet ta chu chu be sei bo mai mai tur aniang ti ring mai la ka be sei nai ka thin nu ta ka pai bo mai thei lo ni ha ti chuan ti vak ngai na po ka hre bik lo hostel gate kan lu chuan phul hona trong in chuari lai lai thong kan hrenga la ni lung man lo ai le to ni nge yang pakhat chu ki mani ti ka hria da wangin ka kowa milo chan rolin kuwa min la deal zui engma ka le ve lo mo hi ka kalpui lo om te ka chan chuan mo e chu om ve mi ti le mo ya ti na ko chun zoma mo e la chu lo e thamai la vin kuwa ka le lo alo ti nga la anin thre chiang bok ani ang dot soi lo mai te dori kal chuan kuwai le ome mai ki ma chuan ti in kanom na lamaron pan nga la kan bula lo thlen chuan zoi deuh takin mo e chuan midang zinga min dil vak thin su khoi mon ron ti ve le a lo uin wam thin si lo tin ki ma chu hawa ki mala phakar thiam reng nel that ve ti lo chuan ni take o ati mol mola adu mu don chuan atlon thiam ve khom mai tiang ni lo se chuan a hne le hrim hrimang moi bula chuan lo zuk chukla nilum hi kan ai ve lok ka ti ya ke chu ken kal lum vek ka ai pe ri lo ti in pin dan lam pani chuk zuya ki manen chuan an nilum ai na lam chu kan pan phe ya nilum ai na kan thlen phe ro chuan ku wa chu tin mi lo ding hang renga eng ma ka le lo te ka chan pun an oi lo lal thaki mo puna ei tuam kha baby na ti chuan mon pui po chuan I phal lo chuan soi mai la nei lo ti kol ve la ngai mi lo ti ve boka min da pula nei la ka ui hlei nem ka ti le pon lau du su kan di lui lo wang che baby bokin lo ti ya oi lo wengang ma se ka nei miau hlei nem ole an ngai in min ngai to mai te se revak lo kan ti nuwa chuan chukang asa toi mai ki mana ron ti ya mei cheula ka chuan long vak lo bok nen pindan lampanin kanin zui thlata a chumi ni chuin rin ni te ni boka midang
ti reng nuam ka ti lo wangin thawmhnaw suin ka buai ve a chu baka haw hnai tawh bawk nen school lu leh huna buai chunga ngai lo nan tiin mut bu thenkhat te pawh chu ka supa bawk a chawhma chhung in chu rengrenga ka buai hnuin chawhnu lamah ka in buala eng tin tin emawni ni chu ka hmang liam ve leh ta mai e